kum sang kha zakwa somriat pali khani in New York khopuya ketlik pui thiam valon chuana fapane na loboral santa cheila ingtin nge I omangoti ina zota afapa Amsterdam chuan chandan mai shebik lovin apa hi Ireland atanga New York apem lu tadiya achi puite nen chuan gengdin ve in Native American ho nen chuan anin ngei lo viau maya pem lu tho geng leader chu valon ni in New York milun geng ho leader chu bi lania akhatok chuan in sual boy fowin chemle man rodanga in be chuan rat viau maya pem lu tho po tam ve le in bill da chuan an du in anti thei big lova milun kan ni ti in tang thin ma se tharum manga anin be miawa wang chuan atharinga zok an ding chang thina nikhat chu valon le bill da chu in be shapin New York khopuya ro rel tu ni in chu chuan Siam Shay mangin anin beya bila telam chuan he na changin valon po chu avit fua afapahne na thuro chi a soima chuan bil chuan ron vitnon le in valon chu athata afapa Amsterdam chuan lo mu ve rengin apa an tha na chemte chu ada thamaka tlangwal kani ve huna phuba kala ve ang tia ngai tu in bil chu atlangwal huna tha ve atumta ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi kong ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u Amsterdam chuan apa sunin bil chuan New York khopuya ro arela Amsterdam chu mi pano pang mai alani wang chuan clear car pakhata nu chon enkol na muna chuan oma apa thi atranga kumsom paruklaya ve nu chuan New York khopuya khan ron kirle a bila chuan apa geng member de kha ageng lama la lut vekin apa an thana chemte kha ala chuaka Amsterdam chu tu man lo hreto lovin atet lai a thiampa Johnny ero kha na lo la ria a ka zong na sa thin li tuk che alom homa yom ti ka hriat khan ka ngai thei khop mai che kan Iris puite kha bi la lama an tang vek to ti ina hrila Amsterdam chu na pa phuba lak chu la tum ru ve le in khunrem chang ani vele mul pho takin bi la chu tha atum ve bok Johnny po chu bi la geng member lo ni to in Amsterdam chu bil ne na avruaya bi la chu na mingte zotin Amsterdam ani thu chu alo hrila a ming chu fiam to thonan lo man sakin ama po New York ani thu chu fiam thu in alo hrila bila geng member ang chuan photin Amsterdam chuan apa geng member ta khan bilan zom vekti a hria a bil chu mol pho taka tha tum ve in bilan kumtin apa volon a ne chamalom zia ti chu a hre chuaka bila chu mani chawa mu in tha mai chu atuma nima sela apa a ne chamalom huna tha chu thazok a hria da wang chuan in sum le in bil hian tu nge ani ala hrebik lo ani Amsterdam chu New York kholaya te mai in mei che pakhathiana ron sutlu trepa chu nula chuan ngai dam dilin a kalsan le daya Amsterdam chuan a loket about I hre ngalin nula chu a ngala chu nula chu mi papakhat bura lo thru in a thil rulai chu a muwa Amsterdam chuan zui zelin hunrem chang chu a muwa a loket chu dil le tin nula chuan khoiber hingeti ina zota chemte phorina ngonga chuan atina Amsterdam chu min thatta che tia rilin aloket chu alaklet saka nulanen chuan in kom chhodai na ming Jenny ani thu chu a rila an pani chuan in ngai na ngalin an voi khatin huna atrangin mangai na khura an tluluta Jenny chu Johnny khan lo mu ve in a star ve ngala a thian pa Amsterdam laka thik na thin lunga nei pha ta ani New York a cheng ho chuan kut lomin Jenny le Amsterdam chuan lam du na Johnny khan lo thik le in a thiampa laka chuan ril ruten omma putrana a thiampa chu bil ne na hek mai tumin meichi awangin an thian in kara boy tanta ani bil chuan Amsterdam chu ngai na tolin ani na dik tak chu ala hrelowa politician e rukhrat William Chanchin te chu hrilin ni khat chu bilam be na atoka an ka ma chuan Amsterdam chuan lo chan manin bila chuan a ring tuala ni ma sela Amsterdam ero chuan apa phuba chu lak tum ve tlatin bil chu midang kuda thi tir atum bik lo ani bil chuan valona hne cham chu ro pui takalom le inzu le sa ne na hne na chu aloma Johnny khan ron mu in Amsterdam ni na dik tak chu a hrila bila chuan lo ngai na manin makati viau maya Amsterdam chu tha vele tumin Johnny hian Jenny wangin Amsterdam chu a phatsan ta ani
Bila chu in so in chemte chu avom na savio maya valon lim chu vom shrepin Amsterdam hena chuan vom ve turina hrila Amsterdam chuan bil zok chu vomin bil chu alo in ve mana Amsterdam chu valon fapa ani thu puangin anaute chuan an mana soisa shrepin mi pui hena chuan atak sapeng in du lai lai soi ulaka peyang cheuti ina hrila Jenny chuan soisa tolo tura lo ngen ve in bil anaute chuan chemte ling vutin an depa Amsterdam chu room pakata thi chonga kalsani na thi nge an ringbok Jenny chuan Amsterdam chu enkol ngalin doctor thiam takne na ahruaya Amsterdam po chu random vele in Jenny chuan San Francisco lama tlandun mayang New York chu itana hlau om emati ina hrila Amsterdam ero chuan kapa phubala turin karon kira tlambo chu atew lo mai ti ina changa ruah manadang siamin bila naute chu thasak phota tuma anaute chu amalte te a tha tumin phubalak na chu atrana bila mirin berthatin aruang chu kothler lun lai akhaya bila chu no hria ina thinrim viau maya Amsterdam chu aladam ti hrechuakin anin be na chu a in tranta ani Bila chuan officer mulrani hena chuan Amsterdam thattur chuan thuwa peya ni masela Amsterdam chuan lo that masa zokin aruang chu kothler lun lai akhaya bil chu thinrim toltolin zoni hena thattur chuan thuwa peya amirin te hena chuan thattura hrilin Amsterdam chuan a that masa zela Amsterdam chuan a pa geng khadin tharle in bil geng te chu an hlau to big lo ani Bill chuan biak in panin Amsterdam nen chuan anin hmuwa in tiboi mi lo chuan in thathenin Amsterdam chuan kholaya vakro lai ho chu akhom zela politician William Pova mu in kan maloka in thlan lo om tura chuan Irish vote idu chuan kalam tang roti ina mina ni masela Bill chuan Amsterdam lamtang te chu that zelin Amsterdam thinrim chuan avachawa apa athana muna khanin be tura chawin bi lageng le Amsterdam ageng te chu in be an tuma an chevel chu sarkar lampon lo hrevekin tharum thona chu ti to pan lo tum ve bok bi la pole Amsterdam a pol te chu in be in sipai lam chuan lo danan tuma ni masela dang theibik lo vin in be na chu an trana bi la le Amsterdam chu in malbein Amsterdam chu an thata apa phuba chu la thein bi la chu Brooklyn thamuala apuma Jenny in en khan anin kop chhauta ani